Thlirtu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk leh vek cheu ni. Vawiin hi February ni khat sanghnih 26 Pathian ni ni hmasa ber a ni tih kha kan sawi ve leh hrim hrim nga. Tichuanin vawiina kan video tur chu 11 term LADC a UDA sorkar khanin MR mi 752 te ngawt mai kha a la a. Chuan 12 term ULP sorkar khanin khang MR mi 752 te ngawt mai lak kha ban order an ti chhuak a. He ban order hi January ni 30 sanghnih 26 khan kan Executive Secretary zawm tak mai Pu K Lalthanzar khan a sign hnan a. Tichuanin MR mi 752 te chu ban fel an ni tih kha kan sawi ve leh nghal ni ta sela. Tichuanin kan thupui kan luh hmain tunlai issue lar em em mai tawi te han sawi ve hrim hrim hi thain ka hria. Hei tunlai hian Lengpui ram hralh chungchangah hianin party hrang hrang te inchirh thehna a nasa em em mai a. Kei chu keimah mimal ngaihdanah chuanin CBI hi ko lut ila chuan CBI hian an chhui sela Lengpui ram hralh chungchangah hian eng party hian nge lo hralh aw tih vel kha CBI hian han chhui tak tak sela a chhan chu mipui hianin thu dik hriat te hi kan bat ve pakhat a ni a. Hemi helai vela Lengpui ram hralh chungchanga inchirh theh tawn reng lo hianin kan ngam a nih kha chuan CBI han ko lut ila han chhui hmiah hmiah sela chuan mipui pawhin thu dik kan lo hre dawn a ni. Tunah chuan mipui pawhin thu dik hriat pawh hi a harsa lampang kha a nia. Party hrang hrang te a inchirh theh nasa em em mai a, lehlampang party in a rawn perh a, lehlampang in a rawn perh let ve leh a, khang tiang vel kha a nih avang khan tunah chuan Mizoram mipui te hianin thu dik hriat chiah hi kan bat ve pakhat a nia. Chuvang chuan kan sorkar chak tak pawh hianin CBI hi ko lut sela chuan a dik zawk kha chu kan hre mai dawn a ni tih kha thuhma hruai kan nei ve leh zuai ni. Le tunah chuanin LADC lampangah lut ang. Kan hriat theuh angin 11 term LADC a UDA sorkar khanin MR mi 752 te ngawt mai kha an la chu chu ka RTI hmanga ka zawhna min chhan dan kha a ni ta. UDA sorkarah hian eng party te nge awm tih kha zawhna awm ve leh thei a nih avangin UDA sorkarah hianin mnf plus bjp te kha term hmasa 11 term ah khan an sorkar a, khang ho khanin MR mi 752 kha an la a, mipuiin tam kan ti em em mai a, kei ngei pawhin ka channel tang hian vawi tam vawi duai lo hemi MR an lak tam chungchang kha ka lo sawi ve tawh thin a, tichuan tunah hian term thar a ni tawh a 12 term a ni tawh a, chutah chuan 12 term ah chuanin ULP in sorkarna an siam ve leh tawh dawn a. ULP ah chuanin mnf leh INC te khan sorkarna an siam ve leh tawh dawn a, tunah hian LADC dinhmuna hi ba kan ngah em em mai a, nuaih sang hnih leh chuang tih kha LADC hian ba a nei a, enge kan hruaitute tan pawh kan ram hruaitute tan pawh hian a lu hei thlak khawpin ka ring a, chutah chuanin ba kan ngah bawk sia 12 term ah hi chuanin engtiangin nge Sorkarna hi an kalpui dawn tih hi kan la hrethiam phat chiah lo va. Ba kan ngah bawk si chuanin Trump hmasa UDA sorkarina MR mi 752 te ngawt a lak ang kha ULP sorkar hian a la ve leh a nih kha chuanin LADC a kan ba kha engtikah mah khan kan rul thei dawn lo va. Chuvang chuanin kan hotu fel tak tak te pawh hianin kan District Council in a ba kan neih nuaih sang hnih leh chuang tih a hi rulh dan Aw, enge tih fel danah kha a ngaihtuah vat vat loh chuanin hun lo la kal leh zel turah te pawh ba kha a intiang chho a intiang chho zel nga ni. Kinah chuan kan District Council hi hna thawk hlei thei lovin a awm ang tih kha a hlawm khawp mai a. Tichuanin LADC na ba nuai sang hnih leh chuang tih a nei a, a rulh theih dan tur point tlem te han sawi lan ve hrim hrim hi thain ka hria. Enge ba kan neih kan rulh theih dawn chuanin 12 term ULP sorkarah hi chuanin motor thar lei loh ni se. Aw, motor thar kan lei hianin pawisa cheng tam tak sen a ngai thin a. Chuan a pahnihnaah chuanin MR lak tam loh hi kalpui ngam sela ULP sorkar hian tih kha duhawm khawp mai a. Tunah hianin kan District Council ah hian ULP sorkarah hian member 15 an awm a. Chuan member 15 nih chuan MDC pakhat hianin MR hi an la duh a nih chuanin mi 20 ai tam lo hi fix hmawk se MDC pakhatin MR mi 20 bak lak loh tur tiin order ti chhuak sela. Chuti a nih chuanin 15 ah 20 kan pun tir chuanin 300 a ni dawn ta. A tawk tei tei khawp mai a. Kei pawhin a ka sawi fo thin a chu Trump hmasa lama ka sawi fo thin a chu MR hi an la duh ni pawn la rawh se a pawi lo. Mahse. Mahse mi zali hi chu cross suh se tih kha ka sawi tam ber kha a nia. Chuti a nih chuanin tunah khan sawmpanga into 20 kan pun tir kha chuanin mi 300 chiah chiah kha a nia. Chu chu tawk khawp mai a. MR te hi lak loh theih loh dinhmunah hian kan hotute hi an ding ve a ni tih hi hriat thiampui la thain ka hre khawp mai a. E kei pawh ni tai la MDC lo ni tai la MR hi chu engmaw zat hi chu ka la ve ngeiin ka ring a. Mahse a limit hi hriat a ngai a ni. Tun dinhmunah chuanin mi 400 ai tam MR kan lak hi chuanin kan District Council in kan District Council ina ba kan neih zat a kha a bawn em em mai a ni. Chumi avang chuanin tun 11 12 term ah hi chuanin ba kan rulh theihna tur atana pawimawh em em mai big point a chu. Pakhatna chuan MR mi 300 ai tam lak loh ni se, chuan pahnihna chuan motor thar lei loh ni se, tichuan a pathum lehna chuanin nge tax revenue a hi taima taka khawn ni se la, tin mipuite tan harsatna lutuk thlen lo zawnga enge tax kan lak thiam te pawh kha a pawimawh dawn khawp mai tih kha a tawpna atan kan sawi ve leh teh ang.